general te hian Christian mo number zani samunga pali min hruainaah chuan ka kalang ti kha F key in an play te atia hei F chuan nia helama chuan kan F ania ki vek khana khat kan ti kha hei F ania hei po hei F ania hei F hei po F hei po F hei nen khana luin anga adum pathum veilam ber bulami zel kha F ani min hruainaah chuan ka kala amma chu karin avani kalvaria chuan athia katana thi zanin isuan min hruainaah kong tluanin naman min hruainaah katan thian rin om berani kalvari ka hriat reng mindusak naka tanatlum kalvari thisem napwal chuzanin isuan min hruainaah kong tluanin naman min hruainaah katan thian rin om berani kalvari ka hriat reng Gia kan zai chuan mizo soidanin ahniam chu C o F kan zai chuan ahniam chu C alo nia ahniam la chu G alo nia chuvain kong tluanin naman min hruainaah ti kha niam le kan kal thing kha F kia kan zai chuan G kha lo ni ta ni ta khan ta hin kan lut ta ni G a hian chuan C a kan kal le hei C kha nia sa ya khan hei C tho kha nia hei C hi kan mang ta ni ring le zanin isuan min hruainaah kong tluanin naman min hruainaah katan thian rin om berani
Ki khan chanaral te nan request ani khatau mai lo se